Thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Leviticus bung 22 Thil hlan thianghlim Tin Lalpan Mosia bia a, Arona leh a fapa te hnenah sawi la, Israela thlahte thil thianghlim ka tana an hlan lak lakah te chuan inthiar fihlim rawh se, ka hming an ti ka hming an ti hliau dah ange, kei hi Lalpa chu ka ni a, an hnenah inchhuante leh inchhuante zel thlenga inthlahte zawng zawng zinga mi Tu pawh bawlhhlawh chunga Israela thlahten Lalpa tana an hlan thiang thil thianghlim rawn hnaih apiang chu ka lak ka lak ata tui thlarin a awm tur a ni. Kei hi Lalpa chu ka ni. Aruna thlah tu pawh phar emaw, thil put emaw chuan a thianghlim hma loh chuan thil thianghlim zinga mi chu a ei tur a ni lo. Tin, tu pawh mithi bawlh mithi tih bawlhhlawh emaw, Chi chhuakah emaw khawi apiang te tu pawh amah ti bawlhhlawh thei a bawlhhlawh a bawk vak reng reng emaw bawlhhlawh kai theih mi kai theih nei bawlhhlawh kai thei kai theih nei mi emaw khawih apiang te chutiang khawih tu chu tlai lam thlengin a bawlhhlawh a ni a bawlhhlawh ang a tin a inbual loh chuan thil thianghlim te zinga mi chu a ei tur a ni lo. Tin, ni a tlak chuan a thianghlim tawh ang, a thianghlim tawh ang. Chu mi hnuah chuan thil thianghlim te zinga mi chu a ei thei tawh ang. A ei tur a nih avangin inti intibawlhhlawh turin amah a thi emaw, saseh emaw a ei tur a ni lo. Kei hi Lalpa chu ka ni. Chuvangin ka thupek chu a pawm tur a ni. Chuti lo zawng an tih an tihbawrh ban Chuan a sual maw an phur ang a, an thih phah ang, kei hi Lalpa anmahni ti thianghlimtu ka ni si a, ram dang miin thil thianghlim chu an ei tur a ni lo, puithiam hnena khawsa emaw, inhlawhfah emaw chuan thil thianghlim chu an ei tur a ni lo. Lalpa amaherawh chu puithiamin tu emaw ama Suma a lei chuan chu mi chuan a ei thei ang. Tin, a inah piangte chuan a ei tur a ei tur chu an ei ve ang. Puithiam fanuin ram dang mi a neih chuan then thil hlan thil thianghlim te zinga mi chu a ei tur a ni lo. Amaherawh chu puithiam fanu chu fa nei lovin hmeithaiin emaw makin emaw a lo awm a, a pa in lama a kir leh chuan a nulat lai ang bawk khan a pa ei tur chu a ei ve ang. Amaherawh chu nimahsela ram dang mi chuan an ei tur a ni lo. Miin hre lova thil thianghlim chu a ei chuan a hmun nga thena hmun khat chu a dah belh ang a, thil thianghlim chu puithiam a pe tur a ni. An thil thianghlim te ei chuan thiam lohna thlen saktu khawlohna mawh chu inphurh tir turin Israela thlahte thil thianghlim Lalpa hnena an hlan te chu an ti bawrh bang tur a ni lo va, kei hi Lalpa anmahni ti thianghlimtu ka ni si a ti rawh tiin. Tin, Lalpan Mosia bia a, Arona leh a fapa te leh Israela thlahte zawng zawng bia la an hnenah Israel chhungkaw zinga mi emaw, Israel te zinga awm ram dang mi emaw tu pawh an thil hlan Halral thil hlana Lalpa hnena an hlan thu an thutiamna emaw, mahni duhthua thil hlan emaw hlan apiang te chuan chan chhan tlak in nih theihna turin bawng emaw, beram emaw, kel emaw a pa sawisel bo in hlan tur a ni. Sawisel kai reng reng chu in hlan tur a ni lo. Pawmsak Tlak che u a ni bawk si lo va, tu pawh thutiam tikim chang turin emaw, mahni duhthua thil hlanah emaw, remna thil hlan inthawina, a ran rual zinga mi emaw, a beram rual zinga mi emaw Lalpa hnena hlan apiang chuan pawm tlak a nih theih nan sawisel bo a hlan tur a ni a, sawisel kaina reng reng a awm tur a ni lo, a mitdel te, a ruh tliak te, a sil Awm te, pan nei te, a tang seh te, a phar te chu Lalpa hnenah inhlan tur a ni lo va, hmel thil hlanah Lalpa hnenah maichama inhlan tur a ni lo. Mahni duhthua thil hlanah chuan bawngpa emaw, beram no emaw, fu ke sei lua emaw, tawi lua emaw pawh inhlan thei ang a, thutiam nan erawh chu pawmsak a ni lovang. A tilmu chhut duk emaw, chhut pherh emaw, chhut keh emaw, lak emaw chu Lalpa hnenah inhlan tur a ni. lo va, in ramah hian chutiang chu inthawi nan in hmang tur a ni hek lo. Ram dang mi atanga lain chung zinga mi reng reng chu in Pathian ei tur chhiahah in hlan tur a ni lo. Chung chhiatna leh sawisel kaina a awm avang chuan pawmsak theih cheu a ni lovang ti rawh tiin Tin Lalpan Mosia a bia a, Bawngpa emaw, Beram emaw, Kel emaw a lo pianin a pui hnenah ni sarih a awm tur a ni. Ni riat ni atang chuan Ni riat ni atang chu mi hnu lamah chuan Lalpa tana mei a thil hlanah pawm theih a ni ang. Bawngpui emaw, Berampui emaw a no neiin ni khatah in talh tur a ni lo. Ni lawm tin lawmthu sawi inthawi a, Lalpa hnenah in inthawi hunah hunin hlan chhan tlak in nih theih turin in inthawi tur a ni. Chu mi ni chuan ei zawh tur a ni a, a tuk thlengin engmah inkhek tur a ni lo, kei hi Lalpa chu ka ni. Chuvangin ka thupekte hi in pawmin in zawm tur a ni, kei hi Lalpa chu ka ni. Tin, ka hming thianghlim hi in tihhliau in tihhliau tur a ni lo va, Israela thlahte zinga zingah chawimawiin ka awm tur a ni. Kei hi nangmahni chawimawitu in Pathian in Pathian ni tura Aigupta rama ta hruai chhuak tur cheu ka ni, kei hi Lalpa chu ka ni, tiin. Leviticus mung 23 na sakhaw hman kut te kut te Tin, Lalpan Mosia bia a, Israela thlahte biala an hnenah, Lalpa, Lalpa kut hun bi, inkhawmpui thianghlima insiam tur ka kut hun bi chu hengte hi a ni. Ni ruk hnathawh tur a ni a, ni sarih ni erawh chu urhsun taka lak chawlhna inkhawmpui thianghlim a ni. Eng hna mah in thawk tur a ni lo, in awmna apiangah Lalpa tana chawlh ni a ni. Lalpa kut hun bi inkhawmpui thianghlim a hun tak zela insiam insiam tur insiam tur chu heng te hi a ni, Kalhlen kut leh chhangdawi dim telh loh kut, thla khatna ni sawm leh ni li ni tlai lam chu Lalpa kalhlen kut a ni. Tin, chu mi thla bek ni sawm leh ni nga ni chu Lalpa tana chhangdawi dim telh loh kut a ni. Ni sarih chung chhung chu Chhangdawi dim telh loh in ei tur a ni. A ni khat ni chuan inkhawmpui thianghlim in nei ang a, hna reng rengin thawk tur a ni lo. Ni sarih chhung chuan Mia thil hlan Lalpa hnenah in hlan tur a ni. A ni sarih ni chu inkhawmpui thianghlim a ni a, hna reng rengin thawk tur a ni lo, ti rawh, tiin Tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte biala an hnenah ram ka pek che u in va thlen a, chuta buhte in seng hun chuan in buh thar Hmasa te phal khat chu puithiam hnenah in rawn keng tur a ni. Tin pawmsak theih che u a nih nan an in buh phal chu Lalpa hmaah a lo a lo then ang a, tin chawlhni tuk tuk leh ah chuan puithiamin a then tur a ni. Tin buh phal in then ni chuan Biram Noa pa Sawisel bo kum khat mi halral thil hlanah Lalpa hnenah in hlan tur a ni. Tin, chuta chhangphut thil hlan chu chhangphut dip mi Efa hmun sawma thina hmun hnih hriaka hmeh Lalpa tana rimtui tak mia thil hlan a ni tur a ni. Tin, chuta chuta in tur Thil hlan chu uaiin hin hmun hli a ṭhina hmun khat a ni tur a ni. In Pathian tana thil hlan chu in hlan in hlan hma chuan chu mi hma reng reng chuan a chhangin emaw, a kangin a kangin a kanin emaw, a vuiin emaw in ei tur a ni lo. Hei hi in awmna apianga in thlah te zel thlenga kumkhaw dan tur a ni. Pawl kut, chawlhni tuk tuk leh Then thil hlan buh phal in rawn ken ni atangin inchhiar anga chawlhni vawi sarih a tling tur a ni. Tin, chawlhni vawi sarih tuk atang chuan ni sawmnga inchhiar anga Lalpa hnenah chhangphut thar thil hlan in hlan tur a ni. In awmna hmun atangin Efa hmun sawma thina hmun hniah hmun hnih a siam chhanghlawm then tur pahnih chhangphut dip mi dawidim nena awm Lalpa tana siam hmasak ber hlan turin rawn keng tur hlan hlan turin rawn keng tur a ni. Tin, chhang hlan rual chuan lal chuan Biram no pahnih pasarih sawisel bo kum khat mi kum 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 khat mi leh bawng tuai leh Biram pa pahnih in keng in hlan tur a ni. Chungte chu an chhangphut thil hlan leh. an in tur thilhlan te nen chuan Lalpa tana halral thilhlan, Lalpa tana rimtui tak mia thilhlan a ni ang. Tin, sual thawi nan kelpa pakhat leh remna thilhlan inthawinaah Beram Noa pa pahnih kum khat mi inhlan tur a ni. Tin, puithiamin siamsak siam hmasak ber chhang chu Beram no pahnih nen chuan Lalpa hmaah then thil hlanah a then anga puithiam pawh Lalpa tana thianghlim a ni. Tin, chu mini vek chu in ruat anga in tan inkhawmpui thianghlim a ni ang a ni anga hna reng rengin thawk tur a ni lo. Hei hi in awmna apianga in thlah te leh zel thlenga kumkhaw dan tur a ni. Tin, in lova buh in seng hunin in vau fem te thlengin in seng vek tur a ni lo a, a to a to pawh in zawng tur a ni lo. Mi rethei leh ram dang mi in zuahsak tur a ni, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni ti rawh tiin kum thar kut tin Lalpa chuan Mosia a bia a, Israela thlahte bia lah an hnenah thla sarih na chu mi thla ni khat ni chu in in tan urhsun taka lak chawlhna tawtawrawt Tuma hriat tawtawrawt tuma hriat rengna inkhawmpui thianghlim a ni anga hna reng rengin thawk tur a ni lo va, Lalpa tana meia thil hlan inhlan tur a ni ti rawh tiin inremna ni tin Lalpa chuan Mosia a bia a, thla sarihna ni sawmni erawh hi chu inremna ni a ni a, in tan inkhawmpui thianghlim a ni anga in rilru te in ti hrehawm anga tin Lalpa tana meia thil hlan inhlan tur a ni. Chu mi ni chuan Eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpa in Pathian hmaa remna siam sak tur che u a, inremna ni a ni si a, tu pawh ni se la, chu mi nia an rilru ti hrehawm ti hrehawm lo te chu an chipuite zing ata tuithlarin an awm ang. Tu pawh ni se la, chu mi nia hna eng pawh thawk apiang, chu mite chu an chipuite zing ata ka ti boral ang. Eng hna mah in thawk tur a ni lo. Hei hi in awmna apiangah in thlah te zel thlenga kumkhaw dan tur a ni. In tan chawlhni urhsun taka lak chawlhna a ni anga in rilru te in ti hrehawm tur a ni. Chu mi thla ni kua ni tlai lam, chu mi tlai lam atanga tlai lam leh thleng chu chawlhni ah in hmang tur a ni tiin Bawk te kut tin Lalpan Mosia bia a Israela thlah te biala an hnenah thla sarihna ni 15 ni hi Lalpa tana ni sawh, ni sarih awh bawk te kut a ni a, a ni khatna chu inkhawmpui thianghlim a ni anga, hna reng rengin thawk tur a ni lo. Ni sarih chhung chuan me thil hlan Lalpa hnenah in hlan anga, a ni riat ni chu in tan inkhawmpui thianghlim a ni anga, me thil hlan Lalpa hnenah in hlan tur a ni. Inkhawmpui chiak chiakna ropui tak a ni, hna reng rengin thawk tur a ni lo. Hengte hi a ni, Lalpa kut hun bi. Lalpa chawlhni te, in thil pek te, in thutiam zawng zawng te, mahni duhthua thil hlan, Lalpa hnena in hlan thin te tiam lova, Lalpa tana meia thil hlan te, halral thil hlan te, chhangphut thil hlan te, inthawina te, intur thil hlan te a ni bik theuh a, a ni bik theuh a. Hlan hlan tura inkhawmpui thianghlima insiam tur te chu thla tin thla sarihna ni 14 ni nia in lova thil hawng te inseng zawh chuan Lalpa kut chu ni sarih an in awh duh tir anga a ni khatna ni chu chawlh derna ni a ni anga a ni riatna ni a ni riat ni pawh chu chawlh derna ni a ni bawk ang. A ni khat ni chuan thingkung mawi tak tak rah te, tumkau te, thingbuk tak zar te, luia tuipui sutthlah te inkeng anga Lalpa in Lalpa in Pathian hmaah ni sarih in hlim ang. He kut hi Lalpa tan kum tin ni sarih in awh tir tur a ni. Hei hi in thlah te zel thlenga kumkhaw dan tur a ni. Thla sarihna ah in nei thin anga chawlhbukna, chawlhbukah, chhawlbukah ni sarih in awm anga Israela rama mi reng te chu chawlhbukah in awm vek anga tichuan in thlah te chuan Israela thlah te chu Aigupta rama ta ka hruai chhuak lai, ka hruai chhuah lai khan chawlhbukah ka awm tir tih an hre thei ang, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni ti rawh tiin. Tin, tichuan Mosia'n Lalpa kut kut hun bi siam te chu Israela thlahte hnenah a puang ta a. Leviticus bung 24na khawnvar enkawl dan tur Pathianin Mosia bia a, Israela thlahte chu olive hriak fim tak chhit tura sawr khawnvar tih alh reng nan i hnenah rawn la turin thu pe rawh. Inbiakna puan ina thu hriattirna puan zar pawn lamah chuan tlai lam atanga zing lam thleng atan Lalpa hmaah Aaronan dah fel rawh se. Hei hi inthlahte zel thinga kumkhaw dan tur a ni. Lalpa hmaah khawnvar dahna thianghlim tak chungah chuan khawnvarte chu dah fel thin dah fel thin rawh se. Pathian hnena chhang hlan tin chhangphut dip mi la la, chu chu chhang 12 ah i awm i awm tur a ni. Chhang pakhatah chuan efa hmun sawma thina hmun hnih hman tur a ni. Lalpa hmaah dawhkan thianghlim chunga chungah tlar hnihin tlar khata paruk ve ve in i tiang tur a ni. Chhang chungah a thar a tlar hnihah chuan beraw fim tak i ta i dah tur a ni. Hriatrengna Lalpa tana mel thil hlan ang a nih theih nan chawlhni apiangin Lalpa hmaah a dah fel thin tur a ni. Kumkhaw thuthlunna Israel-a thlahte tan a ni. Tin, Arona leh a fapate pual a ni ang a, hmun thianghlima an ei an ei tur a ni. Kumkhaw dana Lalpa tana meia thil hlante zinga mi a tana thil thianghlim tak a ni tiin rorel dik leh a awm tawka hremna Israel hmeichhiate fapa A pa Aigupta mi, mi pakhat chu Israel-a thlahte zingah a va kal a. Chu Israel hmeichhe fapa leh Israel mi, mi pakhat chu riah hmunah an insual a. Israel hmeichhe fapa chuan an che lohin Pathian hming a sawi chhia a, tichuan Mosia hnenah an rawn hruai a, a nu hming chu Selomithi a ni a. Dan chu Dan chi Difiria fanu a ni. Lalpa ka atanga thu chhuak nghah nan tan inah an khung a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, An chhelawhtu chu dai pawnah hruai ula, a hretu zawng zawng chuan a lu ah an kut nghat sela, chu mi zawng zawng chu chuan lungin deng rawh se. Tin, Israel thlahte chu bia la, an hnenah, Tupawh a Pathian an chhiah loh apiang chuan a sual maw a phur ang a, tin Lalpa hming sawi chhia apiang chu tihhlum ngei tur a ni. Mi zawng zawngin lungin an deng ngei ngei tur a ni. Lalpa hmingin sawi an sawi chhiat chuan ram dang mi pawh, he ram mi reng pawh tihhlum tur a ni. Thi khawpa Mi chunga kut thlak apiang chu tihhlum ngei tur a ni a, thi khawpa ran chunga kut thlak apiang chu a rul tur a ni. Nun aiah nun tin miin a thenawm a tih hmelhem chuan a tih ang tak chuan a chungah ti ve tih ve tur a ni. Ruh tliak aiah ruh tliak, mit aiah mit, ha aiah ha, mi A tih hmelhem angin a chungah pawh tih ve tur a ni. Ran tihhlum apiang chu a rul tur a ni a, mi mi tihhlum apiang chu tihhlum ve tur a ni. Mi tihhlum apiang chu tihhlum ve tur a ni. Ram dang mite tan he rama mi rengte tan dan hmun khat in nei tur a ni. Kei hi Lalpa in Pathian ka nih hi i ti tur a ni tiin. Tichuan Mosia chuan Israel-a thlahte chu a bia a, an chherawhtu chu dai pawnah an hruai chhuak a, lungin an deng a. Israel-a thlahte chuan Lalpa Lalpan Mosia thu a pek ang chuan an ti ta a. Leviticus bung 25 na kum sarihna Tin, Lalpan Sinai tlangah Mosia a bia a, Israela thlahte bia la, an hnenah, Ram ka pek che u, in va thlen hun chuan ram chu Lalpa hmingin a chawl tur a ni. I lovah kum ruk chhung chu thil i ching anga, i grape huan chu kum ruk chhung i sat no anga, a hawngte i seng anga, a kum sarihna kum erawh chu ram chawlh derna, Lalpa hminga chawlhna a ni anga, i lovah Buhbal i ching tur a ni lova, i grape huan i sat tur, i suat no tur a ni hek lo. I buhli chu i seng tur a ni lova, i enkawl loh grape chu i lo tur a ni lo. Ram chawlh derna kum a ni a ni tur a ni. Ram chawlh kuma mi chu in ei chawp atan a ni ang. I tan te, i chhiahhlawh te, i chhiahhlawh nu tan te, i hlawhfa tan te. I hnena khawsa ram dang mi tan te, i bawngrual tan te, i rama ran tan te, chuta a hawng zawng zawng chu i ei chawp atan a ni ang. Inpek let leh kum, Jubilee. Tin, chawlhhmun chawlh kum, kum sarih chu i chhiar ang a, kum sarih hmun sarih a ni ang a, chawlh kum, kum sarih chung chhung chu kum 40 leh kum kua a ni ang a ni ang a, chumi hnu thla sarihna ni sawmni chu tawtawrawt ring taka i ham vel ring taka chu i ham vel tir ang a, inremna niah chuan in ram zawng zawng in ram zawng zawngah tawtawrawt in ham vel in ham vel tir tur a ni. Tin, kum sawmngana chu in lawm ang a, kum ram chhung zawng zawngah chutah Chuta awm zawng zawng te hnenah zalenna thu inpuang tur a ni. In tan Jubilee a ni ang a, mitinin mahni ta ngaiin ngai in ta leh mitinin mahni ta ngai ta ngai in ta leh ang a, mitin mahni inchhung khur chhevah in awm leh ang. Chu mi kum sawmngana Chu in tan Jubilee a ni ang a, engmah in ching lo vang a, a li pawh in lo in la lo vang a, grape enkawl loh rah chu in lo tur a ni hek lo. Jubilee a ni si a, in lawm tur a ni. Chu chu in lo a chu in lova thil hawng chu in ei tur a ni. He mi Jubilee kum hian mitinin mahni ta ngei in ta leh theuh tur a ni. I thenawm hnenah eng emaw i hralh a, i thenawm laka eng emaw i lei pawhin in inbum tur a ni lo. Jubilee hnua kum zat ang zelin i thenawm thil i lei anga buhbal hawn kum tam a zirin i hnenah an hralh tur a ni. A kum tam dan zir zelin a man chu i tipung a, tin a kum tlem dan zir zelin a man chu i tikiam anga buhbal Hawn kum tam a zirin i laka hralh a ni e. In inbum tur a ni lo va, i Pathian chu i chih tur a ni. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni si a. Kum sarihna kuma ei tur kum ruknaah a haw ang. Chuvangin ka thuruatte chu i zawm i zawmin ka rorelte chu i pawmin i chih tur a ni a. Tichuan, chu ramah chuan thlamuang takin in khawsa dawn nia, ram chuan a rah a chhuah ang a, hniar hniang hnarin in chen ang a, thlamuang taka in va khawsa thlamuang takin in va khawsa dawn nia. A nih leh a kum sarih kum chuan enge kan ei ang le? Ngai teh, nangmah engmah kan ching dawn si lo va, Kan thil hawng te kan seng dawn bawk si lo va, i ti a nih chuan a kum ruk kum chuan ka malsawmna inchungah ka thlen tir ang a, kum thum chhung atan chuan rah a chhuah ang a, tin a kum riat kum chuan inching ang a, thil hawng in vawn in vawn a hlui a hlui te chu in ei ang a, a kum kua kum thlengin a lo thar leh thleng chuan in in vawn a hlui te chu in ei leh in ei tur a ni. Ram leh in pek kir tur ram leh in pek kir leh tur kum kumkhua atan chuan ram chu hralh hlen tur a ni lo. Ram chu ka ta a ni si a, mikhual ka hnenah khawsa mai in ni si a, in ram luah zawng zawng chu a neitu hmasa in a tlan let theih thei tur a ni. I unau chu lo ri theiin a ram thenkhat lo hralh sela, a laichin bul berin a unauin a lo hralh chuan a rawn a rawn tlan tur a ni. Tin, miin a tlansaktu tur a neih lova a lo nei nuna tlanna khawp a neih chuan a hrin a hralh chin kum chu chhut sela, a hralhna pa chu tel chuanna a chuanna chu pe kir rawh se tichuan a ram chu a luah leh ang. A tana a tlan let leh theih loh erawh chuan a hralh taka chu Jubilee kum thlengin a leitu kutah chuan awm rawh se. Tin, Jubilee kum chuan a chhuak leng ang a, tin, ani chuan a ram chu a luah leh ang. Tin, Kulh nei khuaah in mi in a hralh chuan a hralh a chin kum khat zen zawn chhung chuan a tlan leh thei ang. Kum khat pumhlum chhung chuan tlan leh theihna a nei ang. Kum khat chhunga a tlan theih loh chuan kulh nei khuaa in chu kumkhuain a thlahte zel thleng pawhin a leitu a ni tlat tur a ni a, Jubilee-ah pawh a chhuak lo vang, a chhuak chuang lo vang. Kulh nei lo khuaa inte erawh chu thingtlang ram anga ngaih a ni ang a, tlan theih a ni ang a, Jubilee-ah an chhuak ang. Amaherawhchu chu Levi hote khua an chanpuala khuaa inte chu Levi hote chuan englai pawhin an tlan thei ang. Tin, Levi ho zinga miin a tlan loh chuan hralh tawh in leh a chanpual khua chu Jubilee-ah a chhuak ang a, Levi hote khuaa Inte chu Israela thlahte zinga an chanpual a ni si a, an khaw dai ve lo te, an khaw dai vela lo te erawh chu hralh theih a ni lo vang a, an kumkhaw chanpual a ni si a. Rethei hnena hawn hawh tir thu i unau a lo rethei a, a rawn belh che chuan i lo chhawmdawl tur a ni, mikhual. I hnena khawsa angin i awmpui tur a ni. A lakah tangka emaw, thil emaw a pung la suh. Pathian ṭih zawk rawh. I unau chu i hnena a khawsak theih nan a pung umin i sum i puk tir tur a ni lo a, pung umin i ei tur i ei tur te puk tir hek suh. Hei hi Lalpa in Pathian Kanaan ram pe tur che u leh in Pathian in Ni ni tura Aigupta ram ata hruai chhuaktu che u ka ni. Bawih chhuah tur tin i unau a lo ri thei a, i hnena a lo tluk luh chuan bawih angin i chhawr tur a ni lo va, inhlawhfa ang leh i hnena khawsa ve angin i hnenah a awm tur a ni. Jubilee kum thlengin i rawn a bawl ang. Chu mi zawhah chuan i hnenah i hnen ata a chhuak ang a, amah leh a fate nen Tin, anmahni chhungkaw ngaihah an ngaiah an lut leh ang a, an pi leh pute in leh lo an luah leh tur a ni. Aigupta ram ata ka hruai chhuah ka chhiahhlawh te an ni si a, bawih hralh a hralh tur a ni lo. Rura takin a lakah i awm tur a ni lo va, i Pathian chu i ṭih tur a ni zawk. Bawihnu leh bawipa a i neih tur te chu in vel hnam zinga mi Bawi nu leh bawi pa atan chuan in ei in lei tur a ni. Tin, in zinga khawsa ram dang, khawsa ram dang mi leh in ram apiang an chhungte zinga mite pawh in lei thei bawk ang. Chung chu chung chu in mi, in sa an ni ang. In tin in hnua in fate rochun atan an mi an sa a an neih atan insiam anga chu zinga mite chu kumkhua inbuai atan in nei ang. Amaherawh chu in unau Israela thlahte lakah chuan rura takin in awm tur a ni lo. Ram dang mi emaw, i hnena khawsa tu emaw a lo neih nuna a kianga i unaupa a lo ri thei a, i hnena ram dang mi emaw, i hnena khawsa hnenah emaw ram dang mite thlah chhung hnenah emaw a tluk luh chuan a tluk luh hnu pawhin tlan leh theih a ni ang a, a unaute zinga miin an tlan theih a unaute zinga miin an tlan thei ang a, a pa miin emaw a pa mi fapa emaw a tlan thei ang a, a chite zingah zinga a laichi hnaiin emaw a tlan thei ang a, tin amah pawh a lo neih nun leh chuan. A intlan thei ang. A tluk luhna pa nen an tluk luh atanga Jubilee leh tur chhut dun sela, a tluk luh man chu a kum a zirin a ni ang a, tin hlawhfa a rawih chhut ang zela chhut sak a ni ang. Kum tam tak a la bak chuan a tlanna man chu a belh chhung hu tawk man a pe kir leh tur a ni. Jubilee thlenna kum thlenna tur kum rei lo te chauh a la awm a nih chuan chhut dun sela a awm kum tam zia a zirin a tlanna man a pe kir leh tur a ni. Kum khat bi zela rawih hlawhfa angin a bel tur a ni. I mithmuhah rura takin a tih tur a ni lo. Chung ang zawnga tlan a nih loh pawhin Jubilee kum chuan a chhuak ang a, amah leh a fate nen Israela thlahte chu keimah chhiahhlawh te an ni si a, Aigupta ram ata ka hruai chhuah ka chhiahhlawh te an ni, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni. Leviticus bung 26 na. Thupek awih vanga malsawmna lo awm tur milem in insiam tur a ni lo va, milem siam chawp emaw lungphun emaw in din tur a ni lo va. Chibai buk atan in rama in ramah hian milem chuanna lung in phun tur a ni hek lo. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni si a, ka chawlhni te chu in ser ang a, ka hmun thianghlim chu in zah tur a ni. Kei hi Lalpa chu ka ni. Ka thuruat te chu in zawm a, ka thupek te in pawm a, in zawm chuan ruahtui te chu a hun te ah ka tlak a hun te ah ka tlak tir ang a, lei chuan thil a hawn tir ang a, ama rama thing te chu a rah ang rama thing te chuan rah an chhuah ang a, in hruih in hruih a buh chuan grape lawh hun a man phak ang a, in lawh chuan thil chin hun a man phak ang a, in chhang chuan in chhang chu hniang hnarin in chen ang a, in ram in ramah hian thlamuang takin in khawsa ang, he ram hi ralmuang takin ka awm tir ang a, in mu hle hle ang a, tuman an ti hlau lo vang che u. Ramsa sualte chu he ram ata hi ka in ka hnawt chiau ang a, khandaiin in ram khandaiin in ram a fang tlang hek lo vang. In hmelma te chu in um ang a, in hmaah khandaia thahin an awm ang. Mi panga in za in um ang a, za in sing in um ang a, in hmelma te chu in hmaah khandaia thahin an awm ang. Tin, ka duhsak ang cheu a, chi tam tak ka thlah tir ang cheu a, ka tipung ang cheu. Tin, in lakah ka thuthlung ka ti nghet ang. Tin, rei tak in vawn a hlui te chu in ei ang a, a thar dah nan a hlui te chu in la chhuah, a hlui te chu in la chhuak ang, in la chhuak ang. Tin, in zingah ka biak buk tur, ka biak buk chu ka awm tir ang a, ka nunna chuan A hnuchhawn lo vang che u, in zingah ka cheng ka cheng ang a, in Pathian ka ni ang a, tin nangni pawh ka mite in ni ang. Kei hi Lalpa in Pathian, an bawi in nih lohna tura Aigupta ram ata hruai chhuaktu che u chu ka ni ka ni a, in nghawngkawl te chu ka ti tliak a, ding charin Ka kaltir tak che u hi thupek awih loh hremna tur. Amaherawh chu ka thu in pawm loh in pawm lo va, heng thupek zawng zawng te hi zawm lo va, ka thuruat te in duh lo va, in nunna in ka rorel te a huat a, ka thupek zawng zawng te zawm lo va, ka thuthlung in bawhchhiat chuan kei pawhin in chungah hi hi ka ti ang ka ti ang, in chungah thil hlauhawm tak in nunna ti hmui thei ti hmui telh telh leh in mit ti chau telh telh ngawrna leh sikserh te ka len tir ang a, tin in thlai chi te chu in ching thlawn mai mai a ni ang, in hmelma te chuan an ei zel dawn a ni, in chungah chuan ka hmai ka thuar ang a, in hmelma te hmaah ka in tlawm ang, nangmahni hotu ten in chungah ro an rel ang a, tuma um tuma um lovin in tlan ang, tin Chuti chung pawha ka thu in la pawm loh cheu chuan in sualte avangin vawi sarih ka la hrem ang cheu. In chakna chuan in chakna chhuan tawlawl chu ka chhu chhia ang a, in van chu thir angah ka siam ang a, in lei chu dar angah in tin in tha in sing thlawn mai mai a ni ang. In ram chuan thil a hawn tir lo vang a, ram rama thing te chuan rah an chhuah hek lo vang. Mi kalh zawnga in awm a, ka thu in pawm loh chuan in sualna te zir in sualna te zirin a leh sarihin in chungah hremna ka thlen tir ang. Tin, in zingah ramsa te ka rawn kal tir ang a, chu chuan in fate a laksak ang cheu a, in ran te a sehsak ang cheu a, A ti kiam tial tial ang che u a, in kawng te a lo chhing thuap ang. Chuti chuti chung chuan chuti chung pawha ka thununna in pawm loh loh in pawm chuan lo va, mi kalh zawnga in la awm cheu chuan kei pawh nangmahni kalh zawngin ka awm ang a, keimah ngeiin in sualna avangin vawi sarih ka hrem ang che u a, in chungah khan daih ka len tir ang a, chu chuan Thuthlung phuba a la ang a, lal mahni khaw mahni khaw chhung theuhah in tawm khawm ang a, tin in zingah hri ka len tir ang a, hmelma te kuta kuta pek in ni ang. In riahpui in rinpui ber. Chhang ka tih chan ka tih chhah sak che u hunah chuan hmeichhe sawmin hmeichhe sawmin a awmna pakhatah an awm ang a, hmeichhe sawmin hmeichhe sawmin a awmna pakhatah a awm ang a awm ang a, in chhang chu buk chiah zelin an pe leh ang che u. In ei anga in kham chuang lo vang. Chuti chung pawha ka thu in pawm chuan lo va, mi kalh zawnga in la awm cheu chuan thinrim takin nangmahni kalh zawngin ka awm anga, in sual avangin vawi sarih ka hrem bawk ang cheu. In fapa te sa in ei anga, in fanu te sa in ei bawk ang. Tin, in hmun sang te chu, in hmun sang te ka ti chim anga, in Ni lem te ka ti tlu ang a, in ruang te chu in milem te ruang chungah ka paih ang. Tin, ka nunna chuan a haw dawn cheu a ni. In khua te chu ka ti chiau ang a, in hmun thianghlim te chu ka ti ram ang, ka ti ram ang a, in rimtui te chu ka hnim, ka hnim lo vang. In ram chu ka ti chiau ang a, in hmelma chuta awm te chuan mak an ti ang. Tin, ram dangte zingah ka ti darh ang che u a, a um tur che uin khandaih chu ka phawi ang. Tichuan, in ram chu ka ti a ti chiau a chiau vang a, in khuate chu a ram ang. Tin, ram chuan a chiau chhung zawng leh a in leh in hmelmate rama in awm chhung chuan a chawlh a chawlhniah te chuan a hlim ang. Chutih hunah chuan ram chu a chawl ang a, a chawlhniah te chuan a hlim ang. A chiau chhung zawng chuan a a chawl ang a, in awm laia in chawlhni a chawl ve thin lo te kha. Tin, in zinga mi la awm chhun te chu an hmelmah te rama an thinlung an chauhna ka awm tir ang, ka awm tir ang. Tin, hnahthel leng riin a um ang a, khandaih laka tlanchhia angin an tlanchhia ang a, tumah um hleih lovin an tlu ang. Tumah um hleih lovin khandaih a um ang maiin an inpal thlu rem rum ang. In hmelmah te lo dang turin chakna reng rengin nei lovang. Hnam dangte zinga in Zinga in boral anga in hmelmate ram chuan an ei zo vang che u a, tin, in zinga mi la awm chhun te chu in hmelmate ramah an khaw lohna avangin an hmuih telh telh ang. An pi leh pu te chuan an khaw lohna te an hmuh phah angin anni pawhin an hmuih phah ve bawk ang. Ka chunga an sualna avanga avang leh an khawlohna leh an pi leh pute khawlohna leh mi kalh zawnga an awm avanga kei pawh anmahni kalh zawnga ka awm a, an hmelmate rama ka awmtir te chu an phat loh an phat lovanga an thinlung tan lo chuan an an thinlung tan loh chu an intihnuai ang an intihnuai a, an khawlohna avanga hremna chu an pawm chuan Jakoba hnena ka thuthlung chu ka hre reng ang a, Isaka leh Abrahama hnenah ka thuthlung te pawh ka hre reng ang a, tin, ram pawh chu ka hre reng bawk ang. Ram pawh chu an kiansan ang a, anmahnia awm lova an chiau chhung chuan a chawlhni te chu chuan an hlim ang an chuan a hlim ang. Ka rorelna te an duh loh avanga avang leh an nunna in ka thuruat te an huat thin avangin an khawlohna hremna chu an pawm tur a ni. Chuti chung pawh chuan an hmelma te rama an awm chu anmahni tiboral der tur leh an laka ka thuthlung bawhchhiat Bawhchhiain ka paih thla lo vang a, ka haw hek lo vang. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni si a, an Pathian ka nih theihna tura hnam tinte mit hmuh a, Aigupta ram ata ka hruai chhuah ka thlahtute, an thlahtute chungah thinlungah thuthlung chu anmahni avang hian ka hre reng zawk ang, kei hi Lalpa chu ka ni ti rawh tiin heng hi Sinai tlanga Mosia Hmanga amah leh Israel-a thlahte kara Lalpana siam thupek te, rorel te leh dan te chu a ni. Leviticus bung 27na Lalpa hnena thupek chung thilpek chungchang tin Lalpan Mosia bia Israel-a thlahte biala an hnenah miin engemaw pawimawh bik chungchangah. Thu a tiam chuan a mihring hu tawk i ruat ang chu Lalpa pual a ni ang a, mipa a nih chuan i ruat dan tur chu kum 20 atanga kum ruk mi chu hmun thianghlim sekel tangka sekel 50 hu a ni ang, hmeichhia a nih chuan i ruat dan tur chu sekel 30 a ni ang, tin kum nga atanga kum 20 mi A nih chuan, i ruat dan tur chu mipa chu sekel 20, hmeichhia chu sekel 10 a ni ang. Tin, thla khat atanga kum nga a mi a nih chuan, i ruat dan tur chu mipa chu tangka sekel nga, hmeichhia chu tangka sekel thum a ni ang. Tin, kum 60 atanga a chung lam a nih chuan, i ruat dan tur chu mipa chu sekel 15, hmeichhia chu sekel 10 a ni ang. Amaherawh chu i ruat aia a lo ri theih chuan puithiam hnenah hruai tur a ni ang a, puithiamin a lo ruat ang. Thutiamtu theih tawk ang ang puithiamin a lo ruat ang. Tin, thil hlan Lalpa hnena an hlan tur chu ran a nih chuan tu pawhin Lalpa tana chutiang a pek reng reng chu thil thianghlim a ni tur a ni, a ti danglam tur a ni lo va, A tha in a chhia, a tha in a chhia, a chhia in a tha thlak thleng tur a ni hek lo. Ran, ran vekah a thleng luih chuan a pathi, a pahnihin a thlengna nen chuan thil thianghlim a ni tur a ni. Tin, ran thianghlim lo Lalpa hnena hlan ngai loh mi a nih chuan ran chu puithiam hmaah a dah tur a ni. Tin, puithiam chuan a that lova zirin a man. Tin puithiam chuan a that lova zirin a man tawk a lo ruat ang a, nang puithiamin i ruat tawk ang apiang chu a ni zel ang, amaherawh chu a tlan leh tak tak dawn chuan i ruat zat hmun nga thena hmun khat a belh tur a ni. Tin miin a in chu Lalpa pual atana a hlan dawn chuan a that leh that loh a zirin puithiamin a ruat tur a ni. Puithiam ruat ang ang chu. a ni ang. Tin, a hlantu chuan a in chu a tlan leh dawn chuan a man tura i ruat zat hmun nga thena hmun khat a belh tur a ni. Tichuan, a ta a ni leh ang. Tin, miin a rama lo a then Lalpa pual atana a hlan dawn chuan i ruat dan tur chu a chi tuh zir zelin a ni ang. Barley homer khat Hmun chu tangka sekel 50 man a ni ang. A lo chu Jubilee kum atanga hlan a nih chuan i ruat ang chu a ni reng ang a. Jubilee kum hnua hlan a nih erawh chuan puithiamin a man chu Jubilee thlen lehna tur kum zir zelin a ruat sak ang a, i ruat dan atanga a kiam tawk siam a ni ang. A hlantuin A tlan leh dawn tak tak chuan a mani ruat zat hmun nga thena hmun khat a belh ang a, a ta a nih leh chiah a ni leh chiah ang. Lo chu a tlan duh lo emaw, midang hnenah a hralh emaw a nih chuan tlan leh theih a ni tawh lo vang. Jubilee kuma a chhuah leh hun chuan lo chu Lalpa tana thianghlim a pual a lo hlui hlawn ang a ni ang a, puithiam ta tur a ni ang. A rama mi Ni lo, a lo lei, lo a lei Lalpa hnena a hlan chuan, lo, lo a lei Lalpa hnena a hlan chuan, Jubilee kum thlengin i ruat dan angin puithiamin a man chu a ruat sak ang a, i ruat ang chuan Lalpa tana thil thianghlimah chuan, thil thianghlimah chu mi ni chuan a pe tur a ni. Tin, Jubilee kum chuan a leina pa, a ram neitu pangai chuan a nei leh ang. I ruat dan zawng zawng chu hmun thianghlim sekel ang zelin zel a ni tur a ni. Sekel khat chu gera 20 a ni a ni ang. Amaherawh chu ran zinga piang hmasa ber, a pian hmasak ber avanga Lalpa pual atana ruat tawh phawt chu Tuman an hlan tur an hlan tur a ni lo. Bawngpa, se bawngpa pawh, biram pawh ni sela, Lalpa pual a ni. Tin rawn thianghlim lo a nih chuan i ruat dan angin a tlan tur a ni ang a, tin a hmun nga then a hmun khat a belh tur a ni. Tin, tlan a nih loh chuan i ruat dan angin hralh tur a ni ang. Amaherawh chu thil hluihlawn, miin a thil neih te zinga mi Lalpa puala hluihlawn tawh phawt chu Mihring emaw ran emaw a rama lo emaw hralh tura a ni lo a, tlan tur a ni hek lo. Hluihlawn thil zawng zawng chu Lalpa tana thianghlim tak a ni. Mi an hluihlawn tawh phawt chu tlan tur a ni lo, tihhlum ngei tur a ni. Ran chu ran chhunga mi sawma pakhat zawng zawng lova thil hawng te pawh, theirah te pawh Lalpa pual a ni a, Lalpa tan thianghlim a ni. Miin a sawma pakhat zinga mia eng pawh a tlan dawn chuan a hmun nga thena hmun khat belh tur a ni. Ran leh beram rual zinga awm sawma pakhat tiang hnuaia lut a sawmna zel chu Lalpa tana thianghlim a ni ang a, a chhiat leh a that a fiah tur a ni lo va, a thlak thleng tur a ni hek lo. A thleng luih chuan a pahnihin a thlengna nen chuan thil thianghlim a ni ang a, tlan leh thei a ni lo vang ti rawh tiin heng hi Sinai tlanga Israela thlahte tana Lalpan Mosia a pek thupekte chu a ni.